kekor pleat pleat nei tia chu kan kat don ni uniform kekor ang chi tunang lai ah chuan war vak to lo ma chuar om kan tiang chi kha an lo kat don ani hian rina hi akat na tur ania hi thui na tur ani akong hi inches khat le point ni dona ator hi somhnih pakhatin kan tianga pariat le chan ve a somhnih pakhat chu hei somhnih nia somhnih pakhat som le chan ve nia inches ni kan mai na sanga chuan a sei zawng hi somhnih pali ania inches somhnih pali kan chin chianga inches ni le chan ve hian inches thum kan sawang ti sei thei turin chuan pariat le chan ve han le lam kan chin chiang che khan tlama pawh chin chi tur ani somhnih pali reinanga amal hi inches somhnih pakhat kan tiang hei somhnih nia somhnih pakhat ania chuan inches chan ve mai na sila chuan tikhan inches khat le chan ve nia som point khat ania som point khat chu tikha a center kan la ang chuan panga point chan ve kan chin chianga tlai pawh panga point chan ve kan chin chiang chuan a tlang hi inches som pakhat ania som pakhat zat ve chu panga le chan ve zat ve chu pathum point hnih tling lo nia akawng hi inches somhnih pathum le chan ve nia thum le chan ve som pahnih point hnih tling lo ni som pahnih point hnih tling lo zat ve chu paruk point khat tling lo nia paruk point khat tling lo zat ve chu pathum point chan ve tling lo tikhan kan chin chianga chuan paruk point hnih tling lo a thui na tur hi tian kan dah anga inches khat le point hnih a chuanga chu a pleat nawhral tur ani dawn ni chu a te kan tih chuanin hetlamah belun tur awm tak lo a tlamah hian kan belam tunah hian a te kan ti hret a inches chan ve in kan belam hei hi kekawr tunlai pleat nei chi kha kan sianga tilaya a pawng atanga kan bel kha tina tunah hian kan teh china a thuina atangin kan tih dawna hei chu ka rin hi a kat na tur ania somhnih le pathum le chan ve ni chuan som pahnih point hnih tling lo ania a zat ve chu chumi zat ve le chu paruk point khat tling lo ania hei hi ta a thuina tur kha hei hi dawn ta
tianga alus tura khan inches ni point nin tani tikhan inches ni point ni chu heta hian kan thek ro don tani hemi kan no chuar tura khan chu a awm zia ni chuan tah hian inches khat kan chin chianga tah pawh a it te tur an ta hei hi naupang an nia an te a inches li le chan ve inches nga point ni chung lo fel hi tawk viau hi pawh hi a lian lam lek lek ani maithei anmah nia zirin chuan tikhan kan tianga tikhan tikhan hei hi inches somhnih pathum le a chan ve kha kekawr a plit nei kat dan ani tani a hmalam a hmapat chuan next sak hnung lam kan lo ti le a